ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khong ei min lo subscribe sak ula no pang thon thu i chi sang sang ka ron da te hi in lo bis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tur tuma kan thon thu ngai thak tur chu ram sabun te takte ti ani manla hian lalpa pakhat hi oma nupui hmel tha em mai le sam rang ka chak rong nei hi aneya anupui han hmel that le nal zia em mai chu atluk tu reng hi khowela hian izong mu thei hau lowang ma se chu lal nu hmel tha em mai chu adam lo ta a thingei dona a in thia ta wang chuan lalpa chu akoba anena chuan ka thiu huna hian nupui inei le tu ani poin keima anga hmel tha le keima anga samrang ka chak rong nei ani lo chuan tu malal nu asiam mi aswang che chu min tiam ro atia lalpa chuan atiama ti chuan amai mi thinga athita ni rei tak chung chu lalpa chu hnem hlei thei po ani lova nupui nei le chu angei tua po angei tua ei ngai lo atopa chuan athuron pe tu te chuan kan lalpa hian nupui anei le ngei turani chu tiang chuan lal nu kan nei le theiang antia ti chuan an thukeng tu te chu ram hla tak taka te mun tina lalpa nupui tur an lal lu thita ang chi a hmel tha le samrang ka chak rong nei zong turin an tir chuak ta a ma se khobel ramzau taka chuan an lal nu anga hmel tha an hmu ni poin samrang ka chak rong anei le box hi lova ti chuan an mi tir te chu an lal nu tur hu zo lovin an lo kir le ta hloma heti la hian lalpa chuan fanu hi aneya a fanu chu anu thita ang mai a hmel tha ni in asampo anu angin rang ka chak rong anei ve boka ni kha chu alo than len nu chuan apa chuan han ena anu ang chi ani ti amuta a ti chuan a counselor te ho hne na chuan injinga atue mo berle ka fanu hi ka in nei tir don chawani ti chuan in lal nu ani thei don ani achan po ani hi anu thita ang chi achia hmel tha le samrang ka chak rong nei ania ka thi huna apasal chu lalpa alaniang atia ma se apa thuklukna lalfanui na lo hria chuan alom lo hle maya apa hne na chuan idu anga thil ikaltir ma in kor pathum ka nei phot turani ang pakhat chu rang ka chak ni ang mai ani turania pakhat chu silver tha ang ani turania a pakhat le chu arsi te ang mai a eng ani turani chuwaka korfual korsung fual sabun sang sang atanga siam ka nei bok turaniang iram chunga ransa omzong song sang khat te bun atanga siam ni in chung ransa te chuan an bun them an ron tho khom vek turaniang atia aril ru chuan hi chu thil theilo topaniang chuti ni chuan ka du lo chuan pasal ka nei kher angai don lo ani atiril ruwa ma se chung te chuan lalpa du dan chu adal ozong lo maya aram chunga nula la de thiam ber te chu kor pathum rangka chakni ang silver thla ang le arsi anga engte siama thui turin thu apea chu baka aram chunga sapel tu te zong zong hena chuan aram chunga ramsa om zong zong te man khoma an bun them hle sak veka chung mang chuan sabun kor pual siam turin thu apeta boka atopa engkim pe felani hnu chuan lalpa chuan chung kor chung te chu kor te chu ron la turin atita a lalfan ma chuan han phara naktu khi I pasal nei ni tur chu aniang atita maya lalfanu chuan apa thu tiam to ti chu thak tir ngai na a om don lo ti ria chuan tlan bo atum ta a zana mi zong zong an muthil bek lai chuan athowa a robom atang chuan thil pathum ala chuaka arang ka chak zung bun arang ka chak la her na khol te le arang ka chak la te ania khokher kor chunga chuan ni thale arsi thom lo te chu athuna ran sabun tam taka siam kor chung fual chu hain
a mai chu ting duminata dum vek boka pathian hena ain hlan nu chuan zan khwai na kalta a to pa chuan ram hnuai zau tak mai hi a thleng ta hlol mai a chau em awang chuan thingkung koronga lutin amu hil ta bor bor mai ni alo chuaka ma se alamuna samaya chhun ani don trep to po chuan alamu tui hle maya heti lai hian chulai ram nei tu lalpa chu sapelin aron chhualai tak mai hi alo nia chu thingkung bula a ui a kal lai chuan thingkung chu a hnim kwal na samaya a bau khur khur mai boka lalpa chuan ami te hna chuan solai vel soba en chiang te u eng ang sakol nge lo om reng reng ni atia asapel mi te chu thinghmun lama chuan an valuta an lo chhuale chuan thingkung koronga son ramsa moi lu tu mai enge ni kan hriat lo om sutiang so kan la mungai mu mi alo abun chu ram sabun sang tam taka tanga siam ania ma se tu na chuan amu hi la ni an rotia lalpa chuan in man thei do nem ban chiang te u in thei chuan to lai lera khan phor bet ula kan hon don nia alo tia sapel mi te chu man tura an vakal chuan a harta alo hlau hle maya an hne na chuan no pang re thei tak anu le pa ten an hlam chhia ka ni hi min khongai ula in rual min kaltir ve ro u alo tia an ni chuan ram savun tam takte chawka I thok theang kan rualin local la mei vapte kan phiat ho don nia an lo tia ti chuan to lai ra chuan an da lal in lampanin an kalta ni chuta chuan in hnuai lam chuk thak da pindan tero te ni eng reng alu ngai hau lo na tu hun chu an ko mu a ran chapun tam takte heta hian muin iom theang an tia ti chuan chawka an tho tir ta ni chuta chuan thing to atura thiara tui a choya mei to a chom tha a thlai asila arhmula potfaya mei vap a phiat faya na zong zong chu a thok vek ani mai chu tiang chuan ram savun tam takte chu rei tak chung chu re thei em in a khosa o lel fanu fel thaluk tuk mai chu achunga eng thil nge thleng ta mai le ma se voi khat chu le lel in a chuan roi ro pui tak mai bot sai ani ta ei siam hne na chuan chunglama khian chhovin rei lo te khan thlir ve theingem kong khar pon a chau ko mang atia ei siam tu chuan ole I chho theang ma se darkar chan ve hnuwa heng but te hi phiat fai turin I lo let le nga yang ti in a lo changa ti chuan nula chuan a khon var te ro te chu lain a pindan te ro te a chuan a luta aram sakor chu a phela a hmai le kut vela ting ata te chu a sil faya chutia a in ti fai chuan a moila te chu a lo eng chhuaka chhum lum kara ni zung lo chuak sung sung ang mai hi ania chuta khokher kor chu hongin rangkachak ni ang mai a siam kor khwal chu ala chuak ta a chutia a in hak pel tu chuan roi thena hmuna chuan a kalta a mi te chuan an lo kian so so maya ma se tu mai tu nge ni an thelova nel fanu ani nge an ringa ma se chu ti lai chuan lel pa chu localin akut chu aron la a an lam dun ta a chutia an lam lai chuan lel pa chuan ani ang em a hmel tha le nal hi kala mungai reng reng lo atiril ruwa an lam zo tu chuan lel pa kiang a chuan akal ve zela ma se lel pa hanin her kwal chuan alo bo dei maya tu mana kalna reng reng an thelova lalin ma a veng tu lo ding te an han zo po chuan atu te ma chuan an lo hre box si lo ani ve thung chu a pin dan te ro te a chuan a luta man mo takina thom hno hi pa a mai le kut te chu a noi dum le a ran sabun kor chu a hale ngala chokalama vutvel phia pa e tum lai tak chuan ei siam chuan kha kha chu nak tuk lama tia da mai ro lalpa sup tur mi lo siam sakte chunglama mi te khi khan en be lo hange isam kha supa khan thlau mi aswang che ani lo chuan engma ei turi mu to ngai lovang atia ti chuan ei siam tu chu a chuak ta a nula chuan lalpa sup tur chu a thei to patui chuan a siama a siam zo chuan a pindan te ro te a arang ka chak zung bun da chu ala lalpa sup bel monga chuan a da ta a an lam lai an chol hnu chuan lalpa chu a sup
hop turan peta ahan hop chuan atui ati in chu ti ang reng renga sup tui chu ala ei ngai lova chuta a hop zo dona chuan amonga rang ka chak lung bun chu a muta a eng tialo om rikot e tila a shepok silo ti chuan ei siam tu chu a hne na ro throi turin thu a pe a chu thu pek alo hriat chuan ei siam tu chuan a hlau hle maya ram sawun tero te hne na chuan su pakhan isamiti tlan ni ge yang ani vai chuan na taka buaki phuni atia ei siam tu pa chu lalpa ma a in lan chuan lalpa chuan sup chu tu siam nge ni alo zota ei siam tu pa chuan ke ma siam ani e ti in a changa ma se lalpa chuan chu chu diklo a chan po kha sup kha ama zonga min siam sak thin ang ai khan na sat takin adang lam jok baka atui dei jok ani alo ti le a chuta ei siam tu pa chuan ke in pawng ange ke chuan a kha sup kha ke ma siam ani lo sabun tero te siam ani atita lalpa chuan ani chu ka hne na ron throi ro ati le ta ani chu an ron throi ta lalpa chuan tunge ni alo zot ngala nula chuan ke chu fasha nu le pa po nei to lo ka ni e ti in a changa lalpa chuan kalal ina hian engei ron ti a ti in a sot le a nula chuan kalua pheikhok an vom vel nan mai bak tangkai na ka nei lo ti in a chang le a lalpa chuan engti nge ka su pa zungbun khei nei thei atia nula chuan zungbun chanchin reng reng engma hriat ka nei lo ti in a changa lalpa chuan a hne la tang chuan engma hriat chhuwa a nei theng si lova a kal tir le ta ni hunte lo kal zela lal ina chuan roi an the le ta sabun tero te chuan ei siam tu hne na chuan an roi the lai chu thira adil le ta ei siam tu pa chuan ole ma se dar kar chan be nuwa lo let le nge ngeng che chuan lalpa in asup tui ti em ang kha isiam le donia alo tia ti chuan lel panu chu apin dan tero te a chuan tlan lut thuaya man mo takin in silfaya khokher chunga a silver thakor kwal chu la chuakin a ha a lel panu ang mai a moi chuan a chuak chho le ta lalpa chuan alo mu chuan alom hle maya avapana lam an lo tran don che lai hi ani boka an lam du le ta ngala ma se lam hun alo top chuan rang na tukin a bo le ta dai maya lalpa chuan khoila ma nge kalbo dai ti po a hre thei lo ani nula chu apin dana te chuan atlan luta sabun tero te ang chuan a in thlak le sok soka chawka chuan sup siam tur chuan akal le ngal pata ei siam tu chu in chung lama a om lai chuan a rang ka chak la herna te chu ala sok soka belmonga chuan da in sup chuan a chhun hman le ta sup chu lalpa hne na chuan ken ani le ta ani chuan alo eya ama ang pok chuan tui atile em maya ei siam tu pa chu a hne na local turina cha le a ma sen dula chuan ama ang pok chuan tangkai na anei lo thu le alua pheikhok an bom na atan mai bak tangkai na nei lo thu le rang ka chak la kai na chung chang a hriat lo thu in alo chang le a lalpa in avoi thum nan a ruai a thele chuan ama ang mai chuan om talo ei siam tu pa chuan ram sabun tam tak ha nang hi toy thiam ni nge yang a chan po chu pa khan enge moi tel sia kein lalpa tana ka siam sak ain isiam tui tel zel bok sia atia ma se chun nula chuan angen na sat em awang chuan a kaltir le ta ti chuan a kor kwal arsi anga eng chu a ha hola chuan a lut le ta ni lalpa chuan chun nula nal tak mai chu alo lam pui le ta ama zong ai khan anal le zual ni na hria chutia an lam lai chuan a hriat lovin lalpa chuan a kuta chuan rang ka chak zung bun chu a bun tira lam hun chung po chu nidang aya tirei turin thu a pe boka lam hun alo zo chuan lalpa chuan a kut chu chel sak reng ma duwa ma se nula chu talpi ta mi pui zinga chuan a chet ran em awang chuan a bibo le ta del mai ni a thei anga chakin a pindana te chuan a tlan chuka a man mo em awang le a du aya han om re wang chuan a kormoi tak mai chu a phel man lova a kut le a mai te po a pa angin a hnoi dum man lova a kut zung tang pakhat chu a lo lavara ti chuan chu ram sabun tero te chu chawka chuan tlan lut ngala lalpa sup tur chu a siam ta a ei siam tu pa kalbo hlan chuan
arang ka chak la chu asu bela chuan ada le tani lalpai na su bel monga rang ka chak al la mu chuan ram savun tero te chu a hne na ron throi turin thu a peta a chuta akut zung tang pakhat lo war chu a muta an lam laia a hriat lo hlana zungpuna pun tir na ngei mai kha akut chu lain het takina chel saka nula chuan tal chhuah tuma chutia atalpa chuan asakor asavun kor fual chu aloin hlim deva chu vele akar tang chuan akor fuala arsi chu alo eng chuak ta lalpa chuan akor chung fual hak chu apo thler sakta asam rang ka chak chu loin thel thangala amoi na zong zong nen chuan a ding tamaya hanin hlia ngai da a om to hlol lo ani a mai le akut vela ting a hnoi te chu an sil fai saka khovela nula dang zong sok te ain alo hmel tha chuta lalpa chuan nang hi kan upui du takini hi kan pahnih hian kan in then ngai reng reng lovang atia ti chuan anin neina chu an lawma hlim takin an omta ani kha zong kha